Trong thei lo pasala kan he wang hian min nui zat vel ani te ro ti in lu lui chuan an awmpui nu chaw lo zawt mek a ani chuan lau ti hriat tak chuan alu chaw lo thing nasa hle mahse a zu ken lai chuan liin no chu chhuatah chuan a paih ke veka mi hausa tak pasala nei mahse tawng thei lo ani meu awang chuan mi te chuan an nui zat tlatin a in hria anih hmel chemte chu phorin nuzang hi chu ve tuma mahse a ngai tuana ah chuan a pasal chu vi a lo tuma an awmpui nu chuan hnunglam atangin a lo vawt thlu tawp chutah chuan harh chhuak zawkin thawng thu ah chuan amah chu a lo lut ring ani tih chuan hria thiam ta a chu an thawng thu plot pawh chu tih danglam vek chu a tum ta thut mai pasal hmel tha deuh leh hausa zet mai ka nei a hlim taka nun chen tur ka nih laiin hetiang hian lungawi lo tak leh thinse takin ka lo awm vel mai mai ani maw a tawng thei lo tih mai mai te chu a ho lutuk plot hi ka ti danglam vek dawn tiin vase a tih ke te chu a chharpui a nuzangi te chu ngaidam dilin ami zia chu a danglam ta hle mai nuzangi pawh chuan chu mak a lo ti hle bawk khawl dawngin lulu in pa khan a zin tur thu pawh a hrilh lo che kha tawng thei lo ani mewa ka hre thiam lutuk che enga ma ngai du chu an lo ti a tawng thei lo te chu a tha fe zawk ho pawh kan in hau thei lova tiin khawl chu a dah dai a hnungah chuan an pa fenga chu a lo ding reng tawh tia hriat chuan a zak ru hle i va lo hawmma ve i zin dawn emaw ka tia tiin a lo be ngal sok sok a felder vel du chu kapu in nang nge na in hual tura min tih wang mai mai a chengdun kan ni hi tiin fenga chuan a ngai tu a zanja ei du ni du em tia lulu in a lo zaw le chuan a hma a lo chet du dan ngei awm tak te kha ngai tua le tin a bu ngut nguta lului chuan maka ti in phur deuh hian choi te chu va siam hmal sok sok a chawhme te pawh chu a suah sak thlap tun tum hi chaw kan nei dun voi hnih na nge voi thumna kha aw voi thumna ni take tiin lului chu a tawng char char a ei tura chuan hmarcha te chu a tel bel teuh mai fenga chuan thak a ti hle mai a tui in a tum la in a lo in khal leh zel bawk si a kham zui ta ringawt a ina kanom dun khat bawk sia i lo haw taka chuan ti mai mai la tiin lului chuan a va thut chil le a hma mi lului kha an lo tak em awangin fenga chauh ni lo chhiahlo te pawh chuan mak an ti hle i du min zawt ro tah hian ziakla paper chu a lo pe a i tha maw tih hi fenga chuan a ziak i kut siak chu a van nalh em em ka ut tawp che eng pawh ni se ka tha zawna ka nei engchin nge hetah hian i awm thei dawn tiin lului chu a ri chu la puwa khan fenga chu mirti zimnat na a nei thu kha a sawi tawh a tha taka enkawl a chhunchhaih chuan engtika emaw chuan ala tawng thei ve mai a be sei thu te pawh a hrilh bawk ka zin lawk lawang tiin fenga chuan a chhang ani a tawp nan ka tawng du bawk sia ka tawng ring thei bawk nen i ning viau lo maw a ti leh chuan ning lutuk tia chan mai chu a chak viau na in a pawih hleinem tiin a chhang ta zawk a a thilei kha thak a ti tawh lutuk tui in hman lo lek chuan lului chuan a be buai char char bawk nen a in sum thei tawh thlawt lo tui chu in ta khawl khawl mai lului pawh chuan chawhmeh chu thak a lo ti hle tia hre thiam ve chiah fenga nena in leichin a tha tak nei a du awangin thawh hma a ei rawng te bawt sak a tuma a lam pawh chu a her hma hret mahse a tho leh thei chuang si lo mu thlu deuh chunga a lo thawh hnu chuan fenga chuan a in tauh tur chu a lo ven sak hlova chhiahlo te pawh chu zing chi bai le tiin an lo ding tlar thap tawh ei tur tui hnai tak tak te chu lo chhupin lalfanu ang mai chuan an lo sawng bawl le nuzangi chuan yoga class i kal zuwa pili le pizangi ta nen ma zong in play howanga chachhun chu 3-star restaurant ai yang i thianu nen golf in khel zuwa thai spa a massage i ti lianga chuan zandria ei turin i lo haw thei to ang i thawmhnaw hak tur te pawh i stylish in a ti fel vek to i du hi thlang mai dawn nia tiin a lo hrilh pa molmol a maka ti lutuk amu mang te pawh ang rum in a hria a chutiang ang chuan tu man an la treat ngai lo khatiang thil tul lo kha chu ka ti du tawh lo
na thaw ka duh tawh ani a ti pawh in a car duh zawng an la thlan tir leh fo mai na thawk tur chuan car in ka kal pe lo scooty in ka kal mai ang a ti leh tlata Feng Group Company building ava thlen chuan Feng a te lo chuak tur nen kawtan vai in tawk lok aw cupcake ka lo ken sak chi a ti in a pe ngal enga ti nge car ah khan i duh zawng a awm lovem ni ti in Feng a chuan a lo zawta ome mahse hei na thawhna tan chuan hei hi ka duh zawka orange colour ngat ani hi a thar ania hello te rawh le a thar ani saw aw ti in a bai tir ang lawp lawp a mahse secretary chuan Huan Group CEO nena meeting an nei a hun tawh thu a lo hril awangin ani phawt u kan in hmu leh dawn nia ti in a in khalh sawn leh ta ter ter a ni dang zunga cake ei duh ngai lo kha Feng a chuan a ngai hlu ve tlat mai group meeting an nih lai te chuan lui chuan voice message tur an thonin zan in chu chaw ei duh nang aw barbecue lam te hi a tha riau lawng maw ti in a lo zawta na thawk te pawh chu an lo hawi hru hru hlawm mai vo in chu ka bang tlai dawn ti in a va chhang vata a lo reply leh ta mai si lo an meeting pawh chu ngai tua lovin a phone ringaw chu a lo buai pui tawh an thil sawi pawh chu liam tupin meeting pawh chu an ti tawp sui ta a zanah chuan barbecue chu ka ei zo tawh coconut tui ka lei dawn a i duh ve em ti in a lo zawt leh duh ve lo mai ti in a chhanga in tur leh ei tur thlalak zawng zawng te chu a lo thawn tlar tuar bawk an mi zia chu a inang lo hle a lui chu a har wangin a tawng duh em em a a naupang chhia bawk si ani la chu a kulin a khir a ala tawng thei lo zui an in mil thei dawnin Feng a chuan a hre lo coconut tui chu lo lei haw sak le thawin putar khawngai thlak deuhin a rawn zuar a a tawm bawk sia a hrisel a lawm kha in ve rawh ti in a lo pe a tibo palin a laptop chu a ti hu zui mai oi ti pal lutuk ti pa in lui chuan a lo hru khul sak zung zung a laptop chu a lak sawn awang chuan a kekawr kap phuh chu a hruk fai tir a tum emaw ati a hnute zawn chu a lo en fuh kher bawk nen i va hur ve ti in lui chuan a hmaiah chuan a lo ben sak pawp a a in thiam lo leh si a va chul sak leh thul he nu te hi hnaih tam vak lo ila a him dawn ani hi ti in Feng a chuan a kal san nal a tuka chuan lui chu hma deuhah chuan a thawa zan lama Feng a ben ringaw tawanga a in thiam lo nen tlawn nan ti in ei tur te a lo siam sak ve ngei Feng a chuan a lo en vung ringaw ta ei tur chu a sawi fiah rei leh lutuk chu a ning deuh nge office tur chuan a kal san dai enga ti nge min pe hel tlat le ei tur te ka siam sak ve em em a ngai dam la ka dil vek tawh bawk si khir lutuk mai bahse meeting pawimawh leh hmanhmawh thlak tak an nei pawh ani mai thei sin ani nge yang ti in a hna thawhna thleng te chuan a phun a a bula mi te pawh chuan a va han tawng duh tak an tih phah thlawt Feng a chu message te va thonin Gojira ang maya mel thai leh chhelo ani thu te chu va hrila a va tlun char ani me chi khat mai ani ti hrelovin tunge Gojira chu chui chuak turin a secretary chu Feng a chuan a lo hril phah nge a va haw pawh in lui chuan hlim takin a lo bia a coat te chu a lo lak sak zum Gojira chanchin hlir chu a lo sawi pui awangin Feng a chuan a bial pa ni chu a ring hmiah tawh chhungkua ina an tuah rem chopa in nei an ni awang khan an pahniah hian in duhna a lo awm ngai lem lova chu wang chuan ngai zawng dang ani tamai ani te chu a ring rum ani dinner party a kal a tum thu Feng an a hril chuan film khurla zu pawh in tam su hriselna tan pawh a tha lo ania ti in lui chuan a hrila nupui ani na angin a pasal chu thu tha tak hril anga chuan in ngaiin che tha pawh a in ti khawp mai chutah secretary chuan Gojira chu paper dawl mai ani thu a rawn hril takah chuan naktuk chu dinner party ah kal lovin kalo haw hma mai ang Feng a chuan a ti leh ta thuta a pawilo vakal rawh ke pawh ka nu te in lamah ka va riak phei ang chawl ani thowa lui na tih takah chuan driver ka lo hruai tir dawn che nia a ti leh a ole kapa sanga khawi ka lo hawn sak ang che a tui thei te mai ania lui in a ti leh chuan
sanga ai ngai lo thu chu hrilh atum uka tul a ti le talo anu le pa te chuan serthlum tui tak mai chu lo pe in lu lui po an bula om chuan a hlim khawp mai chuti laiin ani le fanu chuan lo lang ve hlol sanglu pasal house adeu mai inei ti kan lo hria a iwan nei khawp mai hei i u nau nu pasal hi na lo dil sak vela a lo ti zai zai a ma se chu mi te awang chuan engkim a buai khawlo zo vek to ti a lo hriat lok sa wang khan plot ang lo tak chuan a ngai sak thadu ta thlat lova chuti laiin finga chu tv lama chuan lo langin an sum don na than sak zia te an lo sui meka zia zai te nu fa po chu thin rim deuhin an haw tau ta ngi ngi anu chuan finga tong theilo chung chang chu ma so nem ti a fanu chu zota ngai ole tur chuan hun a du rei ve thina lom a thawat mayang ti in a chang a sangha hun chu nu zangi ni na pe in finga ta na tui taka siam tur chuan a shila a te te changa sangha a lei ngai me lo thu in a chang ma se zanjan kil dun lai chuan sangha chu finga chuan ei ve ta nge ya tui a ti mel hle lu lui po chu lom hle in doctor po a rukin a lo wa hmudiam to a psychological le mental lama har satna nei te hi mutism nei an om thina chu wang chuan do thei taka en kola a chong du ngei theina na ti ti pui le a soi chak zong soi pui a that thu a lo hril to ni kha a inbua zo chu lo changin thil zo du che ka neya in belokang awati chuan fenga po chuan a lo zui phei ve mai airlines ten ticket an offer thin kar ni thum vela buklok ngai ang kha enge hming kha ti in a zota private jet kan ne ring alom i du du na ikal theyang ti in phone a chuan type in a chang zin chu ka du lem lo ani le starch sausage pakhat hi dollar thum ni ta se pahnih man chu engzat nge niang ti in a zot li a enge starch sausage chu kawa hrengai lo ve ti in a lo zot le dai biak tonga tumpo chu thulta in doctor i hmu le hun chu irwalin kalokal ve ti ang idam wat theinan kapui zel don chenia ti in a lo pinki promise thlapa a chet dan vel chu no pangchhia veu thin ma se fenga chuan a soi sil ngai lem lova study room a ama chawa na tho adu lai in a pia chuan lu lui chuan na a lo thok lui ve le tlat mai a zo nu chuan movie en le in ring deuh deuh chuan anui thler duai duai a finga na thok lai po chu arilu alak pen sak vek zel secretary chuan lo kholin tv station director khan naktuka investment meeting a telve turin a lo som che a ti na lo shila nidanga chuan a hnar zia thina ma se lu lui te thona ani te hria ta wangin telve chu a lo rem ti finga an station a lo kal don ti a hria chuan lu lui po chu a lawmin a zam ru hle bawk an manager chuan an team in investment an hmu nge theinan finga chu biak that a poimo sia te a lo hrilh zui mol mol boka tu project ber nge a thlan don ti chu an hre chakin thodun pui nge po chu an du vek bawk ani chutia midangena an tlon em em lai po chuan lu lui chuan hriawm po chuan lo om lovin biak po chu atum lem lova a thil ti tur lama chuan a rilru chu pe in du sak tu a nei wang nei lova ama thiam na hmang nge ya ni na chan chu a du thu sam ber ani tim sang sang te chuan a meeting nei in presentation te chu an nei chho chan ta a lu lui te tim chuan har sat na tokin an video te chu an hong thei tlat lo mai fenga chuan lo muru rengin thilom zia zo chian chu du viawa ma se mi in nu pa an nia wanga du sak bi kanga an ngei chu adu lo wang chuan angoi ta zoka adoka na project pakhat chu lu lui boi pui deuh kha ni ti a hre thei ngal a hna a chuan a thiamin a serious hle ni ti po chu a hre theia a puina tel lova an har sat na te chu a sut kian thei ngei po a be sei arin angchia chuan thatakin lu lui chuan an project te chu presentation a pi vek theia an project chuan thatitu po anga hle chuti laiin secretarial department ami kwani chuan fenga chu lombe boy ve sek zelin coffee te chu lo pe vel in ngai zon tir phe chu atum hle ti alang ma se fenga chuan lu lui chau chu ngai to in a chuak tor chu hmu in awa zui ngala
kwa ni kha anin em awangin a secretary hnenah chuan ban ngal tur chuan a hrila an ban zui ta ni team danga mipa te pawh chuan lui chu chhelo an lo ti ve hle niang chu an lo thlir ve deuh deuh mai lui chu a haw dawn chuan fenga leh a secretary te chuan an lo nghak thlap a an team chuan investment Milan Somriat an hmuh thu leh station manager Soi danin an variety show chuan score sang ber S+ a hmuh thu te chu a thian nu chuan a lo hrila lui chu a hlim hle a lawm zia leh mitfing a tih zia te chu Soi chhun zawm leh charcharin fenga chu a fak hle a nitin maya Soi tur anga em reng thei mai chu fenga chuan a mak a ti zawkin a lawm phian tawh zawk niin a lang manager chu lokalin sanglu investment promotion meeting ah khan ichi that em awangin variety show lo om tur atan assistant director ah ruati ni tiin a lo hrila in sik tu te chu nei ve thoma se masona ro pui takani awangin lui chu a phur hle tu emu in hmu a du thu an lo hril ta ka chuan fenga ani chu a ringa ma se uncle iwa lo ni hei hi pu in petur chin min hrila ti in bawm hi alo pe a kalome atupa chu lo ngai twa su se o thatakin kalo en ko lang ti in lui chuan alo cha a chutia anim belai chu aga zen khan lo hmurengin patling pui ngai zonga chuan a ngai ta hme a thla te chu lak sak vel zana chuan fenga chuan anu le pa te ni na an thalak chu a en kwal mai mai a chuta ano pan laia anu in tuya a hnem char lai te chu ngai twa chhuak damdawi eituma a kalna lama chuan lui lo honin khan anin tawka mutism ta na thuron tha deuh chhiar tur alo ko hmu kalome min ngai saka ti a alo hril chuan in lak polite vak kha ngai lo a ho mai e takin so plan so engtin nge hring hala i khoi the reng bi ka ti chu tui ka petam lu tu ka niang an thi zel ti in a tong chhun zom le ngal chara fenga chuan lo en tlokin a in thla hrawng dewa kamuta chhuaka ti in akal son dai TV station lama chuan lui thik em tu akazen khan manager chu thalak khawa thon ta che in Feng Group Investment a hmuh theina chan kha chairman secretary alo tlun wang ani ti in a hrila lui chu office a chuan a ko lut ngal box lian tak poma alo chhuata ka chuan ama isik tu te chuan kha ani mai taksa moina hmanga mi thunun chu a dai re ngai lo ti ten an lo tong khum vel ma se lui chuan a dawhkan a sawn dawn awangin file thenkhat te chu in lama dah that atum zawk hi alo ni reng si a thianu chuan thataka project chu khoi tura du sakna lo hlanin ginmang TV station lama ninga ni ruk vel chu a awm bo angai dawn awangin an hmulo rei deuh dawna anin ngai hle akazen pawh kha an mahni lampan chuan alo kal ve meka chuta an bul maiah chuan car nalh tak mai chu lo in hungin lui chuan an pa ni chu a ring ngala feng chung koin hmuh khawm ni alo ni reng mai lui buai lutuk chuan alo mang hil daia hruai haw atum alo ni Feng Group CEO Fenga hmet an han hmu le ta chu mak an ti hlomin lui chu kutin alo hui bawk si a in pa in a ko che vakal ro a thianu chuan alo ti chu la hakazen pawh khan alo hmu ve reng a thawh pui te bula chuan ani hi kapasal fengya na ni hi ti in a hmel hriat tira kaya te chuan makan lo ti hle a hma khan lui kha i sikin alo tong khum chiam tawh boka fenga khan alo hre le zel bawk si nen an ban zui ngal deuh nge plot ang kha chuan ni se lui chuan chulai hmuna an thil ei tur te chu pahin a swal thiam hle kha ni a tun tuma chuan fel taka om atum ve thung ani kha lui nu ti na chuan bakalin iwi in ommo in fanu kha putar alo chhai kwal ani ome project a nei thei phan tia an hre chuak le sia an ban dai an ti in alo hrila thlalak te chu alo hmu a thianu ni nan lo in kom lai tak alo ni si a dot mai ani chu khapa ti kha chu a pasal fenga te secretary ni kha yoi lo chuan an ma ni kha va zot mai ro alo ti san dai si a
lak lo ve khawp mai chuti lai chuan a fanu hnen atangin phone call a dunga sanglui pasal kha mi hausa tak an tia wang khan putar kha emo ka lo tia mani a tv a kan hmu Mr. Fenga kha alo ni tak tak alum ti in alo hril tha chiah mai chu vele kalau hre sual ani chu ti in nu iwi te chu bel that te chu atum le ngal zai to a ma se mi rel ching le ril ru che deuh chu an lo kom pe si lo thin rim deuh chuan a haw taw in puyan va thlen chuan secretary chuan hlim takin alo dung sunga pu ber po chu lo zai rut rut mai pafel le nial om tak ani a lu lui po hian a ngei na hle tun hma ang lo takin lu lui chu anial omin a fel ta hle a eitur te po chu soisel lovin tuiti tak chuan a ei thei zel Fenga chu voksa chu a pe ve a alo ei ngai si lo ma se lu in a pek ani awang chuan alo ei lui sak thowa tui a ti vak lo aniang chu a tho ngal nal nal inga ma ngai su lu nangma khan ei teu mai ro puan alo ti chuan voksa tui a ti dan vel te chu lui chuan a soi phul le hluta Fenga po chuan nui vur vurin alo en vung vung mai study room a hna an thaw mul mul laiin lui chu anu in alo khola Fenga chanchin te chu lo zotin in enkol tha tur te chuan alo hril in bual dawn chuan i shower a chhia a kan room a khan ve in bual mai ro ka ti buai lowang che ti in lui chuan Fenga chu a hrila Fenga in bual zo lo chuak nen chuan in tokin lui kalson tum chu a tlu chepa ma se Fenga chuan alo pom man ti palutuk gin mang TV station lama ninga ni ruk vel chung chu ko mangai dona mamola khom katuma naktu kan kal hun ani to sia I phalang chu ti ro ati chuan Fenga chu angoi ringa kalo ho le watang ati po chuan a chang chuang lo atu ka chuan manager chuan sina nga chu alo lam tira anin hmu voi khatna ani awangin chibai tan in buk lop lop in chung tukver atangin Fenga chuan alo thlir thlarenga IG lama a thil post a piang chu alo en thadiat diat sel chanchin engma lo hril lok lo chu a vui ru deuh tlat to cho chhun ei lai te chuan alo text ve hlo mai kan bazar me ka voksa fry ka hmu a atui lutuk kalo hon ve don chenia ti in a selfie thlalak te chu alo thon tel a hnunga chuan sinanga kha a hmu tel box si a thik deuh tlat to I thu ti in a chang deuh hmuk office pa ngaya alo let le tak nu chuan a thian nu chuan Mr. Fengan angai deuh chen yang ka hmu chang po hian a kul le zualin ka hria alo ti fiama kaya an ban thu te po kha alo hril bawk ngoi ringin doctor mutur chuan Fenga chu alo vakal dei mai a lui chu a hril du lo ma se secretary khan alo hril ru thowa ava thlen chuan hypnotize an lo nei mek a kut te chu vachil sakin ani chu alo phu deuh zoka a kang deuh nge a sen vut nge chuta chuan Fenga chu tong tum ang deuh chuan a ron ang zuawa doctor po chu alom hle chutiang chu ni danga thleng ngai lo ma se a tong chuang lem hlei lova doctor chuan damdawi ero chu chaw belin a hun taka pe thin turin lui chu a hril su pasiam sak te chu peka tum laiin a kuta hnoi tur damdawi te chu Fenga chuan alo pe ve thunga tuiti lo deuh chuan sup chu a in zo lui sham ei rong bol le hetiang thil vel hi chu I tia ngai lo nuzangi om reng alom ti na hril nge ma se ni tin mai chuan lui chu angai ven tel tela enge ti vel te ngai tu in social media account vel te chu check sak fo thin MK group ten French dinner an buat saina chuan an lo som ta ka wangin lui chu kalpui achak ve ta thuta a chan po ei tur adu hle si a French cho te han ei pui vel chu achak ani ava som po in ani chu alo phur hle mi ten sina nga le lui te chu an in hme thu an soi te le tong theilo nei tok pai te chuan ke chu ka du fe zok tia an soi thom te a hriat tak zel boka wang chuan zan lama alo hawt lai deuh te chuan lo thon na hle chuan khat to in sina nga chu a thik deuh tlata lui la chuan ti thaya ti hlawa tong tir chu tumin maikor nen te chuan alo ti thai thul enga ma chuan alo ngai lem si lova a hmaikor te chu alo lak thlak sak dei in
alo hnai hrut hrut a amawh dawn emaw tiin lului chuan mai mi chhing chungin a hmui te chu alo ti porh ve nasa fengah chuan alo nuih vur vur ringawt si a lai lutuk kal sawn a tum fengah chuan lo man bet hle in fawl chu alo tum leh ang lui a mahse duh lovin a tlanchhiat san a zakrak lawh tawh bakah a ruih vang mai mai a nih te chu a ring deuh a tukzanah chuan fengah leh lului te chu dinner party ah chuan an va kal dun ta ngei a mi te chuan an lo en duh hlamin chutianga fengah alo lang ve nawlh mai chuan a ṭhawng hlawm hle an zingah chuan kaiya leh kazen te pawh kha an lo tel ve a an inhmuh chu an inmelh no lo tlang hle lului hriat ngei tur chuan fengah chu relin hausa viau mahse tawng thei lo nih te chu a boring awm e ke chu nihila luiah kan am thla daih tawh ang tiin an lo nui vel ham ham a ka pasal chung changah chuan in lo bai ve na tur a awm lo chaw in ei puar lo deuh em ni tiin a va zawt ve tangat mai a unau nu chuan lulu chutiang ani lo Mr. Fenga chungchang kan sawi hlei nim tiin a lo tlawn zai zai a chutah hmeichhe pakhat hian lului chu vuak tumin a hnung lam atang chuan chu bottle chuan alo tin reng lai hi fengah chuan a va hmu fu hlohp mai han awa han hrilh mai chu a duh viau a mahse tawng chu harsa ala ti tlat a mit thla ah chuan car a an chuang lai te leh motor dangin alo su lai te chu alo lang leh zut zut a chung a thil tawn tawrah thlak tak tak te awang chuan chutiang chuan alo awm ta alo ni rang deuhin lului chu a va kua a amah zawk chu alo vafu nai neiyem fengah chuan alo ti chhuak ta thut mai lului chuan ehe i tawng thei ania tiin a hlim hle a mak a ti hle amah vuak tumtu chu secretary a hmaah an ban tawh kha alo ni a engtin nge fengah hi i nei thei engdawi ngei hman tite in alo zawt a thik hle alo ni i duh leh mi ho sadang an tam alawm nei ve mai la fengah hi lo buaipui reng reng tawh su ka pasal ani hi lului chuan alo ti ve thung tawng thei lo anih wang mai mai na nei duh che anih kha i van nei khawp mai alo ti leh chuan ngawi hmak raw i tawng tam tawh mama ngaidam min dil lo chuan i hre khawp ang tiin lului chuan a beng hrep midang ho te chuan ngaidam chu an dil ta zung zung a khanu erawh kha chuan tawng thei lo nei chu soisak zel a ngai anih kha a buai thlak viau ang alo ti leh hram a fangah pawh chu a then a rim hle a a insum hram hram he party a ka kal hi ka inchhir tak zet ani tun atang chuan MK group nen hian kan thawk ho leh tawngai lowang a ti chuak ta hiala fengah a tawng thei ta mai chu mak an ti hlawm hle MK group president pawh chuan ngaidam dilin secretary hlui kha a man tir zui bawk a tu pawh an mah ni tham lo zawnga lo awma aṭanga piang kha MK group blacklist in ni nga lang tiin kal khawm te chu a hrilh bawk nangmah wang vek ani tiin an in mawh puh tawn a kut te hian an in thlak chawr chawr mai fengah chuan lului chu pawmhaw in a chang chuan tawng lovin a taip hle mai thin a tawng char char chu ala harsat tlat ew kha a pa ka ti tawp zai thiam deuh emaw actor lar tak ni awm takini lulu in a tih chuan a nih leh sin anga nge kei awngzalh zawk a ti deuh ngei a oi soisu tekhin chi ah pawh ka ngai lo mipa ka hriat tawh ah chuan ew hi mawi kal a ti ber mahse tawng thei lo pawh lo ni la i hmel tha tho a pawi chuang hlei nem tiin a chhang a fengah pawh chu a lawm ru ve reuh lutuk zanah chuan lului chu a mum anga te chuan alo hmu vel a zingah chuan a hmuh hre phah deuh tlat lului le in a ngaihna a hre lo ropui si office ah te chuan fengah chuan lului hlir chu a ngai tawh a a haw tur pawh chu a va hruai thlap sin anga nen khan an hna chung changah an lo in hmu dun leh bawk si a a ngai thei vak tawh lo fengianah ka ni a sanglui pasal hi ka nia tiin a hrilh zui hmiah nghi nghi an pu hmu tur chuan inpui lamah chuan an leng phei hle a thil lawm awm deuh mai hrilh tur che ka nei a sin lului in a tih chuan i raiem ni alo ti hu a ai chutiang lam pawh ni lo fengah hi a tawng thei tawh a sin a tih chuan a pu lawm lutuk chuan a no ken lai te chu a thlau tawp mai lului hnenah lawm thu sawi nan
an chhung ko ro tlereuh tam tak te chu pe nge a chu mai du tok lovin spa resort te pawh chu a pe tel bawk nar thei pawh chu a nih lo awang chuan lului pawh chuan lawm takin a lo pawm sak ve mai hotel din hmun en fiah tur chuan a thiannu nen chuan an va kal nge a a lo ro pui ngang mai chulai hmunah chuan sinanganin khan an in hmu leh a a tlu tur chu a lo chelh lai tak fenga khan a lo hmu ve leh si a an in en hruk hruk hlawm a fenga chuan lo pot sawn daiin a pheikhawk te chu a hliah sak a a inbel awang khan ke a kal chu phal lovin a pawm hawt a lawp lawp a nupui ho chu pen a ve thak thak tak ani a ke hliamah te chuan damdawi te hnawih sakin insawifiah teitum lovem ni tiin a zawt a engthila ka sawi tawh kha na thila chuan min en liam tawp mai rawh sinanga nen in inlei chinna hi mu le maw a chhan hma in kawngkan lo kik a damdawi thahnem tak mai an lo deliver lului pawh in a ngaihna hre lo hle fenga lah chuan ngawi rengin a kalsan daih bawk si a thin a rim hle nih chu a ring a a thiannu pawh chuan a thik chiah nih dawn chu a lo ti ve chiah mai chutah fenga chuan car accident a thawh thu secretary chuan a lo hrilh a lului chu hlau thawng takin a va tlan phei car bulah fenga chu a lo thu a lului mang ang a hmuh chuan a lo fuap tawp damdawi in an kalpui a hliamna vak lo a lo nei a sinanga pawh khan fenga chu a lo kan ve tumin pangpar te chu a lo ken sak a secretary khan lo lak sak vatin a pu nupui chu mi padangin a an biak fal pawh a lo rem ti tawh bik lo chutah secretary chuan lulu Mr. Fu nen a in innei chan chu ka hre thova tunthleng hian duna pakhat hma ila nei lo nge mi padang hi i ngaih ven zawk tin a zawt takeuh mai ni lo ve ka hmangai a lawm ka mit tlung zo tu ber ka thinlung lalpa ni e tiin a lo chhang uang pa a fenga khan a lo hre vek si a zak le hnuhnawh inah hawila kan sawi chhun zawm dawn nia tiin an in pawm lut leh ta nawla lului lakah chuan thinrimna pawh nei zui tawh bik lovin in pawh tak chuan an ti a eitur te ei dunin in lam panah an in zui haw lai thlalak kha a lo darh ta chiang mai nurse pakhat khan nupa an ni tih a lo hre chhuak a internet lamah chuan a lo theh darh ta ani awm e interview duhtu pawh chuan thahnem ta hle a lului phei chu a hlau thawng deuh an company te chuan a tuar phah hlau ani mahse fenga chuan chutiangah chuan buai a ngai lo min nei duangem tu tih luina mah tel tawh lovin tiin nupui atan chuan a sawm ta thut mai lului chuan a kut chu lo pe in chungbun chu a bun tira ka hmangaihna hi itan chauh ka vawng him ringang tiin fenga chuan a tiam zui nge